le hotel Woodland kan tlozo to nuin tuna hian Woodland Cottage lampang kan pan chodona helai tunnel moi tak chungai kan lu tanga tunnel lampang kan pan cho ve thung don ani ei tunnel moi tak mai na chung te po Christmas decoration in an lo cheya helai hian cottage sa thleng du te po rit phur an lo mani po in motor tan lu vek thei ani changklung khop maya cottage si an siam zona la rei chi alawa nakina kan fang thuak anga soyang khan vlogger thatak kani lem lo wangin ka theyang to king kan vlog ve a thlen mana hi zan khata cheng sanga ve ania cottage pani oma chuan kan an lu chin don ani chuak chi a hei plan moi tak lo siama la hian saron kan ti te po lo par vula chuan cottage sa hian kan lut phei don ni hei gate hi po hi lo chei moi khop mai khai an cottage chu chang kang ka ti hle mai mizo pa Woodland ani boka thingmang tak meu siam sakania chung te po di ani pakhat jok phei chu ngelai hian beliang te po lo om ve ngat ani tam tak chon chome tu yen ti em mai beliang alo oma hela hi ba khor te po lo om ani khilai lo ka khian te chuan a chhaka khian hingbuk manuam tak nuai hela hi cottage si lo oma tuna kan hmu lai hi summer house ania achaka mi hi log cabin ani ve thunga achunga kanan lut don ani en cheidan hei ba khor te po la hian engemo han ei du tan chuan alo om le zel te hi ami zo pa ka ti hlia maya aku chuak moi ka ti takset zeta chuan la hian barbecue kan ti mai san hem min na tur hei lian thazet mai lo oma chung ko le thian hawang pon thlen na ta na thadon hle in ka hria ani lai hi a thlen mana hi sayang khan zan khata cheng sanga ania amoi dang lam viau mai ngai lai hian mai an che mai na tur thuk alo om boka ei hian uluk takin moi tak main brick ngai mangin ti hian chimney an siam chho ani chuan lain chaklok a hian kong akal boka tian soita kan khan hei helai lok cabin kan ti hi thingtum chi sang manga sak te po ni na hriata chunga te po kan lu tanga soeng khan a thlen man hi a pahnih hian summer house nen hian danglam chi alo ani pangpar moi tak mai veranda lo da boka noya plan chi sang te tin pangpar chi sang te pon lo da a omjenei tak le moi tak si in lo ruam man ani tuna hian en poni sela summer house si kanan lu chu ma sak chin don ani summer house kanan lu ma lok hian no pang le puitling tan po anianga cabin bul loka hian lai a hian kan chuk thak na oma lai khuan puitling le no pang tan swimming pool nuam tak mai panni alo oma no pang swimming pool le puitling hawan chen mai theina tur tan line swimming pool nuam tak mai alo oma eng te hi pupe ka soi manga chuan helaya cabin a thleng ta tan chuan aman thrana omlem lo ni te poina soi ani chuan hi rooftop kan ti house khania helai rooftop kan ti khania chung hi enge hall ania hall changtung tak mai nia hall hi alun rem khop maya ni tin mai hian mang hin om deuh reng mai ani tuna kan hmu lai mek hi a rooftop khania takhian hall nuam tak mai changtung tak mai an siam bok ani chuan helai hian summer cabin an ti khala oma
Dining roof chunga hian di cha tak mai mi zo pa in chung ngai mai kan ti thin di cha tak mai na lo chia eng ta hian bo ro ki avong dai do hian ka khelu tu ka moi dang lam ka ti hle mai ani chuan floor tile omzenei takin akara hian floor tile an pha kara hian artificial grass sinan lo no khat thlap boka achang tlung viau wani tuna kan hmu lai hi summer house kan ti chu ania Christmas decoration moi takin an lo chei boka achung an lut ve thung don ani khai hei mizo pa ko chuak nana na chu hmu nuam ka ti hle maya lai hian hei chair stool te pawh anianga hei sang tak mai helai hian han ha chol pa enge an thut tha wang cha chol wang na tur mi pani thut na alo oma dokan pawh hi omzenei takin thingpho kan ti mai ang chi ka lo mang tangkai em mai ni pu pe ka hian tiang ro pui tak mai chu helai hian lo om reng maya chona pia loka hian hei helai hian omzenei tak bokin hei thing pho em pai lo khan thu thleng lo siam le thlap boka center table te lo oma changtlung viau mai hei tiang mun kan an mu thei hi kai lo mung ka tia achung hi hei anal angreng mau ceiling an mang thlap maya mizo pa ko chua kan ni hlia in ka hria tiang ang mau man tangkai na chang kan phetel te po hi kan ram lei lung hau sak na ro pui zia ta lang tu ani ka wa kha chiang hle maya alom ti tak zet ai la hian hei chu thuk anga siam chu nia maro chu mai chem na man chi chu ni chi alo deu ni te poina hria ta engpo ni sela helai hian was basin kan ti in silna kut silna mai phi nang chi ta khalo ve thap maya light moi takin chunga eng boka ti chuan helai hian cabin hi achua thi thing mizo pa thing phek ngei mai kha ani hei ti chuan mini fridge te lo oma tin hot pot kan tiang chi ta kha hei lo om ve thlap boka deluxe room le presidential suite kan tiang mai kha thlap ani tin mizo na tilang thei turang berin la hian khum beu ka hmuwa hei hi mizo pa lukhum mu chu liao ani an paten to em chi ko khelawa siam tu ta hian tiang te ya hlu em mai ani kwal lian vai atang tele mun dang tang atang local te po mizo pa ku chuak ti in ro takin an lo pek thin khum beu dik tak kha ne ya ata te hi sin na seng song viau mai ani chuan lai hi drawer ani a chunga hian engemaw irongan bol du ron te poin tilda thei tur omin kan hria ti chuan helai hi bedroom ani ve thung ani cabin bedroom khan lut ve chinang khaya moi hle mai lunga tileng ka titlat mai kai chu helai cabin te hian kalunga len tlat ani mizo pa siam nge mai sayang kan mizo pa siam kan telo the mizo pa kut suak de vekan mangela hian pupe ka idea vekan heng zong te hi amoi dang lam ka tia ei khum fai tak mai double bed lo oma hi cabin summer house kan ti chunga mi kha ania lem nal tak mai lo om buka ti chuan an hon en mai thei tur kom khar nal tak mai parda nal tak lo oma hi soyang khan cabin mani se mizo sentimental taka siam te pawh ning ka hria mizo typical type kan tiang chi te pawh kan ning kan hria ta chuan AC an da ve thlap ani khi room hi an bedroom bi ki AC ning ka hria chuan lai hian mi chetan dryer mi pa chun kan mo te chim lo mi zong mi pa hi chuan dryer thatak mai lo oma helai hi mi chetan pawh
an in siam sam han chei bol na te mai an chei bol na tan tha em mai lo oma apia hian helai hian ei istiri te polo om ve thlap ani changtung viau mai istiri te po om ve thlapa blanket te po spare omatin electric heater te po omani chuan helai hi bedroom big kan ti kha ni a kan chu san do na nga helai hian balcony lo omaku poni chuak to lo mai la ko moi tak main chair pahnih le dokan pakhat alo oma thingbuk hnuaia he cottage sakani wangin an nuam dang dai ngotin ka ring ani chung chu kan chuak to lo mai ange chuan he lampanga hian enge an en vele thum o helai hi bedroom ani a geyser te po omani hei hem bedroom hi geyser lo oma chuan helai hian shower te oma toilet moi tak mai fai thiang hnim var sar mai lo om boka tin helai hian European commode kan tiang chi kha fai tak mai en kol lo om boka changtlung hle mai he tiangang cabin changtlung tak hi Mizoram ah hian kalam mutam lo viawa ka kaltlem wang te po ani mai thaya amaro chu hetiang kan lu chu thei ve hrim hrim mi kalom hle maya upe ka te chung ka chunga ka thinlung takin lom thu ka soya lighting system hrim hrim po hian nal em ani moi viau mai kan helai summer cabin kan tiang chi chu summer house kan ti chu kan plot ni mai sela achaka hian lok cabin to tur kan la nei boka kan pan chho ve thung don ani ole summer house kan chu san hnuin tuna hian lok cabin abang taken en ula thing moi tak mai an ti tur chu ni chi alo ma ro chu a hlut nai ro chu thing pum alai zel zai phel mangin pon lam bangan lo siam amoi dang lam nek ka ni thunga o tiang in sakhi kala mutam lo khop mai sabram kan ti ang te po ang hle maya a design sim sim po hi amoi dang lam ka ti khop maya helai hi thalak nan te pon mang na saing ka hria kalo mu dana kan an lu chho chinange helai hi ei tik thing ning ka hria tik pho a korpo khok lawin ti hian bang hi lo bel phui khup maya amoi dang lam hle maya hei sen kan chung khi lok cabin lawin tikat maya chung anan lut don ani hei chu dang lam de ta hei hi chu floor tile pha ani ve thunga kanan luta chuan hei hi helai hian center table moi tak mai lo oma sofa om boka parda moi takin lo zar boka light mi thadam em mai lo chi boka eng te po side table ani kan ria helai hi step ang viawa amaro chu han thu tha chol nan te po rem chang viawin ria tani banga hian mizo ku chuak ngai mai pangpar moi tak mai an lo tar boka chuan achung hei chong hnuai zo ka nia helai hian da thlang in en na da thlang kan ti kha boka tin seng khan he lok cabin chunga po hian mini fridge te oma tin hotpot kan ti te no te coffee bong te le green tea in turan chop thap bokani ta hian summer house le lok cabin a hian free wifi vek alo om boka chuan hei pon lam langdan kha ania achung ki ta ki light hi moi tak mai ni
lo khai far boka empon isela helai room chu ni kanan fangle lok ane lai hi nge kanan lut chin o hei chu bathroom kan tian kha nia restroom te pon tia than chuan lai hian European commode lo oma chuan wash basin kan ti kha awam ve thap boka tin toiel pahnih fai thiang nim tak mai omatin geyser po alo oma hei achang tlung viau tho zel mai ni lai te po hi hei om lo reng om lo bual na tan ei shower te i shower om boka chuan helai hi in bual na tura tan luk taken lo duan ani ti lang chianga in hi vlog harang reng khop maya in zau takani lo phei chuan min lo hrethiam bula video te en anuam tok lo mai thaya engpo ni sela min lo thlir sak tu zong zong te hena ka thinlung takin lom thu ka soya ei tuna hen chung lampang a kanan chho ve do na ni ei step thingin moi takin lo rem chawa anan lu chho chinange a chung lampang hi bedroom ani ve thung ta a ei chang klung khop mai he po hi lukat kat te po ngai a then ai chuan amaro chu ei lai hian drawer te lo omai lai hian man mai thei tur bathroom man mai thei tur lai hian lo chop thunga bathroom da thlak tu ni om takania po ni sela kan hong chinai closet te po anga hei hanger te blanket spare toiel tele hildang dang alo oma chuan hela hian hair dryer kan ti kha alom le boka nei hi lok cabin na khum chu ni ta a fit du bor vela ni karing lok cabin khum hi azau te chiam lowa amaro chu mi pahni mut theina chu ni chiang ani ti ro chu langa fai thiang him em ani ei chung chia khi kholum poa min chem dai song thei tur room nuam taka boruak siam thei tur AC lo om boka hei lai hi in chun mizo pa in chun ang tak kha lo om ani hei in chun te la chu uluk taka pain noi rong noi alo ni le zel te hian he in moi zia le ro pui zia le an chainal dan te min hu chen tir le maya aro pui katia he lok cabin po hi thlena man hlangot in karing ani amaro chu lok cabin a hian le summer house a khan TV om velo thung nin ka hria ani amaro tun lai TV en kan war talo sot viau maya smartphone changtlung tak le changkang tak te Mizoram thingtlang kilkhor ber thlengin iPhone thleng kan hum ta no maya TV kan en tlem ta a iPhone te smartphone te kan select ni sata viau ani lok cabin chungom dan kha ania anuam dang lam viau mai chung kwa le thian zau poa han mut mai theina tur chu ata po tam deuh han thlen dom po in mut na nuam tak alo om zela hi lok cabin atanga pon lang dang kha ani hela hian barbecue san hem min mai na tur le khovot kara po meiluman nai mai nei theina tur alo oma thuk chuan khu na china kan kal to na kha ania hela hi summer house kan ti kha ani elok cabin chu ngain tlo mai kala nei tlat kan lut le zokange hela hian chin step kan ti kha thut na mo ka ti ka step ngei chu lo nia hela hian balcony ang reng do lo omani hei
achunga hian thingbuk lo ama adai song thein ka hria mi ti hian chair nal tak mai siam lo oma dokan lo oma oi nuam dang lam viau mai hei po hi design hi dang lam ka ti khop mai hi pon lam panga banglan dan kan ti to kha alung len thak ka tia in sak dam sim sim po hi nuam dang lam ka ti viau vani chung an ti dan te hi kala mungai lo tat tiang hian chung hin lo chi thin nge ni ti po ka khelawa maro chu kupe kan om zen ei takin chung te po mizoram kala mungai zen lewin lai lok ka bin chung hi lo khua adang lam ka ti viau vani hei ti hian lok ka bin kan fan chu ni ta mai sela mizo te thuak lo that zia te atakin ka mu chiang hle maya ro pui ka tia aman ruate equipment kan ti ang chi te nei thatok lo ma ila mizo te thuaka pathian in talent lo da hi he Woodland Hills ka to tang hian karil ruwa alang chiang le zol hle maya ro pui ka tia tlo man hla ka tia ke ngei po he lok ka bina te la thlen ve ngei te po chung kuang te point ketum hle ani ti kan sei du a hian lunga ti leng rai viau bok ani summer house chung di cha tak mai an chi te hi malai pi pu te nu na chuan kan in chung man ber an in chung man ber thina ni a thang thar te hian tu na hian ria ram an tam to lo khopang generation thar le zel te phei chuan di hi enge ni ti hrelo te po kan om toin ka ringa man lai mi zo pi pu te nu na chuan he di kan ti hi in chung an man tlang lon ber ania thil thek ta pon mang ma sela di hi an mang tam ber te zinga mi ania mi zo te nu na mun poimo tak kan pi pu te su nu poimo tak achang ani ti kha kan soitel ram du ani ole helaya Woodland Hills cabin kan fan thei ta chu kha khani mai sela ka video min lo thir sak tu te zong chunga lom thu ka soya pathian in rem ati chuan he Woodland Hills nei tu pupe ka te in chung te po ro video a rom cover le kan tum don dia zawai chunga lom thu ka soya